Thlir tu te chibele vekule ole tun chuma chuan kum sang hi som hi pakhatan ti chu the white tiger ti chu kan thlir ho ve thung don ani kum sang ni le pasari ania Delhi India chuan Baram Halway chu kar nuwa chuan alo thua amalama chuan pinky le asok chu thudu nin anlim le mai music ring takin an play a zu an in boka motor po an khal chak le ani chutian tlanai chuan tuema chuan kong chu rang cross thut maya Baram po atrel tuar mai chung chu hun liam to ni in tuna chuan Baram chuan yoga lo ti me kani Baram chuan atun manun hluite chu halo soi me ka India rama chuan sumdong hausa ni tur chuan phakar rapoi mo zia soi luam kumsang ni som ni in Bangalore chuan Baram chu sumdong hlotling takania amairo chu police te man tur an du lai ani TV chu enin Chinese Prime Minister chu India aron kaldona ni ti le India sumdong te aron klodona ni ti asia ti chuan email chu thon ta tun ma chuan chhiahllawh mai ani thule tuna ero sumdong hlotling tak ani tak thu chu asila India ram chungchang arhil pa chuan ama chanchin po arhil ve bokani Baram chu chung ko member tam tak zinga no pang pakhat ni ve mai in an re thei em le ngala sikula chuan an zirtir tu pa chuan ani chu white tiger ani thu asila churam sa chak tak mai ni in chuan khat generation khata chuan voi khat chau aron lang train mu mai tu rom ngai lo chu tiang ani wang chuan Baram po chuan scholarship adong hiala amai ro chuan khua chuan mi pakhat da stock an ti chuan ro rel tlat mai mi puite hena chuan ti luina poisa khonin an sum chu anei sak thrina ani chu a hausak le lain mi puite ro an re thei hle thung hafa pa upa ber chu mongoose ti ania bakhon tu bera atranga anuna rong em mai le ngao Baram le auna pa kisan te chu sikul kal thei lovin na thok tura ti lui ania apa chuan ba nga mawang chuan apa barul nan thingpui dora tholui ti ran ni Baram apa chuan TB vein reilote a boral zui maya India rama chuan chhiahllawh te chu annuna hniam ema musit le endong an hlo train ranvul khung be ang maya nun hreom man neya chutiang chuan hreom takin an thi dona ni ti hrema sela an belet vengam lo ani alo than len deuh tak nuwa chuan Baram chuan chu saltana tanga chu dan tur chi hangai tu ve rau thina chutiang angai tu lai chuan ni khat chu stock of panau pang ber asok chu an khua chun ron kalin driver amamo ti asia api chuan an khua chu san chu a phal saklova amai ro chu ani chuan akal chuan api chu a hausa don ti ril ve thung al ho chu zong te chu aron thon thin tur thu atiam zuya chumi nuwa chuan Baram chuan motor khal chu azirta athiam nuwa chuan stock ateina chuan ron kalin driver na chu aron dil vea an laka chuan tlak tu matumin fel thei patopin a fel la nei bermai an ni chuan a chung ko te chu aron zir chiang ngala a chan po thil suala tia atlan bo ani chuan a chung te chuan an tur don ti na ni chutianga an tia wang chuan Baram chuan an laka chuan that a chu nge angai ti chuan second driver tur chuan ani chuan laveta asokanu pui pinky nen chuan in mu pinky chu America trangaron kalania a mela train asok po chuan adu mel hle mai Baram chuan computer athiam lo wang chuan asok chuan hnuai chi hlea asok chuan apa na chuan tun laia chuan internet chu sumdon na lian takani to thu asoya amairo chu Baram te ang min nuai nung ta ne ro chuan omzia om velo thu asoi zui a una pa kisan churon kalin poisa ron dila amairo chu Baram chuan in chunga ero alu aphal saklo Baram chuan apute chu chi an oru na sat ema wangin tal buai ani ti ria politician lar tak mai the socialist anti mai chuan an chu ko hena tang chuan cheng makta duai ni le chan vezet mai chu alo demand hi lo ni pinky chu America ti taka me chedin mun choi san du tak mai ania an chu ko po chu na in rol zel mai mongoose chuan thu turin tima sela a thu du big lo an har sana sukiang tura asok nen Delhi an kal tur thu chu a soi ve ta mi mai ani Baram chuan first driver chu arukin muslim ani ti a shekara stock chuan muslim ho chu a ho MMC
ti chuan first driver chu Balram chuan a blackmail ta ani chuan a hna chu a kal san lo ngam ta lo ti chuan Balram chu first driver a chuan a in hlang kai thei ta ni Asok mongoose le Pinky te chu Delhi a chuan a hruai ta Delhi an thlen chuan Balram chu hotel hnuaia chhiahhlawh ho awmna chuan a awm ngal Asok chu Balram chunga chuan a ngil nei hle a mongoose ro chu alaka chuan anun rong em thunga kut tho po a ching hle Asok chuan mongoose nena sarkar officer te an thama wang chuan a in thiam lo hle a chumi hnua chuan mongoose chu in lawa chuan a hong ta an hon konga chuan Balram le Asok chu kara chuan an chiunga a ngei po anin ngei fu mai chhiahhlawh dang om ve te nen chuan a Mizo en an lo wang le a mil lo wang chuan ama a awm theihna tur chu a ngai tua ama in a riak ta dai mai Asoka patea an tlo taka wang chuan an khua po an hnai hle a tin chuan a thon thu phua chop thingkung thianghlim changchang chu a hril ta hunrem chang rei vele chuan a chung ku te chu vatlo ngal Delia azin hnuah khan poisa a thon ngai lo wang chuan a chung te chu alaka chuan an lo thin rim hle a pi chuan anupui tura midang an hual to thu chu a lo hril zui le hal nupui ala nei du lo wang chuan thin rim zetin a kalsom ngala kisan chuan ron zui ngal thuin poisa a ron thon reng angai tur thu a hril Balram chuan kisan an hena chuan na ang mai main ka khosa don lo re thei re re a khosa khi ka du to lo tin a lo chang mi mai Pinky chuan Balram hena chuan le khazir poimo zia te chu halo hril mala enge a dream te ha zo zui bok Balram chuan tuna an ha tho mek chu a that hle thuin a lo changa ma se Pinky chuan aril ruput mang chu adik lo ani ti a hril zui ani po chu an open line a re thei hle thina a mero chu re theina chu a kal san to ti a hril Pinky ba de alo thlen chuan Balram chuan Asok le Pinky chu a hruai chuka motora an chuan lai chuan kar hnunga chuan an ni pahnih chu an in khuai noi ta mai ma se Balram chuan a lo en reng ani ti Asok chuan hmuin an topa Pinky chuan Balram chu pawna chuan chuah tirin an ni pahnih cha chu kar chuan an tlan chuk ta ni ma se rei vak lowa chuan a ron let ve le maya Balram chuan kar chu khal a tun chuan an ni chuan an phal tlat lo ti chuan film tirlama kan hmu kha a ron thleng ta ni Pinky chuan motor chu khalin naupang chu a sut hlutopa a thi zui Pinky chuan police ko adua a mairo chu Asok chuan ambulance ko adu ve thung anin hnial lai chuan Balram chuan chulai hmuna tanga midang in an man hma tlan chiat dai chu a fu berti alo hrila kara chuan an ni chuan am lut atuga chuan mongoose le stock te chuan Balram chuan ron hmua nidang ang lo takin Balram chuan ron duat hle lekha pakhat chu ron kengin Balram chu a hming sign turin an tia Balram chu kar ama chawa khal le naupang chu ama ngein a sutani ti in puan na sign tir an tumani mongoose chuan a pi chu atlo thu a hril zuya a sign lo ani vai chuan a pi chu a tha tur thuin a vau Asok chuan an thil ti chu adik lo ani ti ron soima sela an ni chuan a lo hnial awang chuan Balram chuan a sign lo thei ta lo ani Balram chu an thangkama chuan a oka ar tal tur a thidon ani ti hrema se a chuk ngam si lo ang vela chuna in chan ani du than tur dang reng reng anei box si lova nakina chuan Pinky chuan Balram hena chuan police te an biak to thu le kha thil thleng kha tuman police hena an report lo thu chu hril ta a in puan na ming sign te po chu om ze nei lo mai ani thu a hril ta ni aloma wang chuan Balram chu a trapa ma se stock chuan a ron pet trap mai chumi wang chuan Pinky chu thin rim em a chu tiang taka an driver an musit mai chu Pinky chuan a hret hiam lo ani mongoose chuan Balram hena chuan a in puan na chu a kol that lat tur thu a soi zia an du lo zonga omani vai chuan ama man tirna an mang zan laia chuan Balram chu Pinky chuan a ron ti hara airport a ama chu hruai turin a ron ngen Pinky chuan Balram hena chuan kum engemaw zat chabi zong to a tuna hei kongkhar honna chabi chu ome ti in poisa pe Balram po Pinky chuan a lom hle ma se Asok hena chuan Pinky chu a kalbo ta ani ti a hril chuan Asok chu thin rim em a Balram chu a beng ta pop mai Balram chuan lo be letin Asok chu le a chuan an thlu thrui mai a Asok chuan Balram chu wawin zela da du thu a hril chumin hnu chuan Asok ri runa chu zuaina a ruya
kom tlak pom to meu lo chuti chung zong chuan baram chuan ani chu uluk takina en kola me che pakhat wang mai maya in tin nual lo turin a pu chu hrilani chutarang chuan anni pani chu anin po le zuala a mai ro chu mongu saron le taka chuan asok chuan baram chu chhiahhlawh ang mai chuan angai le ta baram chuan asoka tan ei tur ron ken saka ma se asok chuan athil ken lai chu a ben buak sak dai mai baram po chuan asok chu a thian ani lo ti chu hret hiam ve ta a hmalam hun local tur zera tan ama chuain ngai tu angai ani ti por hret hiam driver dang ho hnen atang chuan poisa tu dana thiam thara an motor petrol te po chu a hral ru thin ta ni a hun ola chuan motor khalin a in hlo thin boka ti chuan poisa po a thok chuk tanual mai baraman kuddo poisa a pelai an mu chuan asok le mongus chu an thin rim hle maya chuti an driver ve mai midang atran pui chu an ngai theilo ani anni pani chuan baram chu bantira driver dang lak chu an du ti a hret hiam ta baram chuan asok chu hun pakhata a hruaya an chung ko chuan great socialist anti mai chu election lo om tura ne ngei an duwa wangin thamna poisa an phur chuak baram chuan bek chu a han en chian nak chuan poisa tam tham turu tara lutuk mai chu zum hu ta ni chung poisa zo zai chu atan chuan kumhni kumthum chung point a hlo chu zo don lo ti hre chiang hlaya atira chuan ruk chu adu hlaya ma se chung ko te ngai tu si chen zanga not le chen zanot hlui hi I muin I lunga leng vem election a chuan great socialist chu achak le tak si awang chuan an chung ko la ka tang chuan cheng mak ta duai li chu a phut ta tlat maya baram chu an kur tar ron thlen chuan alai chin no pam pakhat chuan aron tlo tlat mai api le khathon aron keng alo nia thlainga mozat poisa aron thon to lo wang chuan a chung te chu an thin rim hle ti ron soi chu mai baka atan chuan nupui an mu sak to ti an ron soya aron holwani ve chuan apu chu lekha an ron thonanga thileng kim chu an ron hril ve kang ti na ron wawani alai chin pa chu a hmai chu na beng popa atuga chuan asok chuan alai chin pa ne na hun an man dun theina an chola pe ma se baram chuan asok le mi pakhat in mu chu a mu hlau maya ama thla tu driver ani ngei poring ti chuan alai chin pa chu sahuana chuan hruain white tiger chuan van duna sakei vara mu vele chuan ani chu ni khor kheloina tluta baram chuan zoom ruk chu tikea enga mo ngai tu chuak alai chin pa hena chuan aron hovat lawani chuan anni chu tlan chenghal turin thuwa pe a ti chuan a sok nen chuan an tlan cheu du ne ta a huila chuan chiang lo om ni na soya ti chuan a motor chu kong sira din tir a sok an hena chuan pui turin angena a soka in ring lo lai chu zoom ang ke chuan a vit ta mi mai ani ti chuan a hong chu zain ati hlum ta mi maya a kar lama chuan ron let leina rak chiam mai beka poisa tam tham taka mu chuan anuya ring takin anui le ta huwa mai tlan se turin rail station lama pan ngala aseron let lein alai chin pa chu hruai ta jok ti chuan an pani chuan Bangalore lama chuan an sin duna chulai hmuna chuan asokan hena tanga athil zir tam tak chu baram chuan a hmang tran ta asokan azir tirang chuan sum dona chu bulatan ta a poisa te po chu police te tham na na hmang zui bok police te atham mio wang chuan police te chuan an man du lova a aya taxi driver pakhat chuan man ta jok ani baram chuan ama purin company adina a company minga chuan white tiger drivers te phua tuna chuan a poisa ru kha a let sompanga zetina ti pung to a hausak zet to ni asoka angmaya a hnuemi te ta na minun nem takania ami chorte chu chhiahhlawh anga en lovin thian angina ena za takin na betrin voi kha chu a driver pakhat chuan naupanga suhlau maya zana dom tam poisa tam tham taka pe a chung te chu stock family te chuan an that vek to angaya ama chu police te po chuan lo man ta po ni sela chhiahhlawh ani lo hrim chuan na lo em vek ti soyani an bom khung na tang chuan a tal chuka hlim takin a khosata ni a in ngai ti chuan movie chu lo top ta ni thlir tu te a to phle lo thlir zo wain ka lom em lo damula lo hriselu la film dang nen in hule kan tum donia